Pathian thu lo ngaithla ilangin Thufingte bung li chang 23 Thufingte bung li chang 23 Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a. A thaw kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai hona te kan hmang tawh bawk a, a malin ka tawngtai tawh lem lo vang a. Zanina kan thupui tur atana ka thlan hi ka la sawi ngai miah lo va, mahse ka rilru ah a lian em em a, ringtu nun buai chin felna awmin ka hre tlat mai a tah hian. Ringtu nun buai ru hi kan tam khawp mai a. Engtia thlarau a khah tur nge tih te, thinlung thar tisa anga nem ka pe ang cheu, in thinlung lung anga sak chu ka paih bawk anga han tih, thinlung nem tisa anga nem maw Kalvari tlangah Lal Isua Krista Pathianin min pe tawh a, amaherawh chu Thinlung engtin nge chu thinlung Krista thinlung nem ang chu ka neih tak a? Ngaihtuah ngai tam tak awmin ka hria a. Hei tah hian chiang deuha rawn sawi chu thil dang zawng aiin i sum leh i pai veng tha rawh a ti lo. Thil dang zawng aiin i in leh lo veng tha rawh a ti lo. I lir thei veng tha rawh a ti lo. I thinlung veng tha rawh a ti a ni. Hei hi a pawimawh em em na chu nunna lo chhuahna a ti a. Bible in nunna a sawi reng reng hian chatuan nunna a ni a sawi ni. He kan taksa kan nung hei kan thi hei kan kan nung kan ti chu hnar chawa thaw te ti mai a kan thi kan ti pawh thi ti tak tak lo a thihna tak tak chu chatuan hrem hmun kha thihna sawi chu nia kan thi kan ti chu muhil te ti thin a ni. Tichuan Bible in nunna sawi chu chatuan nunna hi a ni a. I thinlung veng tha rawh, chutichuan i nunna kha i veng tha tihna a ni, a ti tawp a ni. Maw? Nunna lo chhuahna a ni si a, a ti a. I thinlung i ven that khan i nun i veng tha, i nun i hum him dawn tihna a lo ni reng. Thinlung hi a mak asin aw ngaihtuah tham hi a awm a maw? Thlemna kan ti reng reng hi Setanan min rawn bei a lo ni ngai miah lo. Chhut mah rawh. Setanan a hring a hranin tumah hi min rawn bei lo va. Thinlung vek hi lawm lo nia. Chumi kan man hma chuan kan thelh dawn. Ringtu nun hi maw? A chhan chu kan au vak vak a hnehna kan puang a, a puan kha tha lo tihna lo au loh tur tihna pawh ni chuang lo a, kan team te pawh kan tawngtai dawn te chuan kan au ve tho a, ka sawi sel lo amaherawh chu ka sawi duh zawk a chu. Au vak a Setana hi hneh chi a lo ni chuang miah lo. Satan, kal bo rawh ka hua che te han ti rual a. Kei pawh hmanah kemah kan lut a, a kan au na hi e kan aw hi chhang zawk a. Satan, ka ten che te khan han ti a. Thinlung ven a pawimawh zawk. A Setana hi au au mai lo maw? A Satan lo kal rawh pawh ti la lo kal dawn lo. A duh bik lo. Kan hua tih hi hria maw? Eng anga hei misual anga kan ngaih edik kan tih pawh hian Setana tak hi chu an duh bik lo. Lo kal mahse an lo deng hlum duang chu mihring ang hian lo kal sela. Chuvangin Setana hi lo kal rawh ka duh che pawh ti ila lo kal dawn chuang lo va. A pawimawh ber chu thinlung ven that hi a pawimawh lutuk a. Sual lo chhuahna hi thinlung a lo ni. Bible hian a sawi chiang lutuk a maw? Tunah pawh thinlung veng tha lo reng reng chu kan sawi duh chu maw? Hei i ka sawi thiam vak dawn lo zanin chu. Sawi pawh ka sawi rei vak dawn lo. Mu thlut lo mai ro in mu tui hman dawn chuang lo. I amaw enteu kan sawi duh lai chu maw? Mathaia bung 15 kha han en chiah mah la Lal Isuan chiang taka sawi chu. Ka lutin mihring a ti bawlhhlawh lo a ti a ni chu. Ka lo chhuak hian mihring a ti bawlhhlawh a ti awmzia chu thinlung atanga lo chhuak khan min ti bawlhhlawh a chu. Sual do tur awmna hi thinlungah i thinlung veng tha la, sual lo chhuahna kha i ven that chuan Nun i humhim dawn. Chuvangin sawta Setana do kha ni lo maw? Heta mi sual do kha ni lo, sual hi a awm hla lo. Thil hi a hnaih lutuk hian hmu har zawk an tia, ka awih viau tawh ni. Mitmim te hi e, mahni mitmim chu hnai bawk a, hmuh theih loh a ni. Kan sual hi kan hmu thei lo fo a, kan thinlungah hian a awm a maw? Ka lutin mihring a ti bawlhhlawh lo tih hian hei zu kan ina nih leh min ti bawlhhlawh lo mi kan ti mai thei a. I in hma khan induhna lo chhuak phawt i thinlung atang khan kha kha induhna lo chhuak khan a intir che a, kha induh zu induhna lo chhuahna i thinlung kha i ven that phawt chuan zu chu tam eng ang mahsela i tan awmzia nei lo. Entir nan maw tehkhin thu sawi tai la hei. Upa ngheta hi ta awm ta tiraw? Eng anga zu tha pawh rawn pe rawh, a in dawn chuang lo. Enga tinge kan tih chuan maw? Kan thinlung hi a lo mak zia chu maw? Kan ngaihtuah lama piang thinlung hi A nem a maw kan rilru, rilru sawi na ni mai thinlung chu maw? Kan ngaihtuah tam apiangah hian kan thinlung a nem a, kan ngaihtuah ngai miah loah hian kan thinlung a sak a chawlawl thin a ni. A awmzia chu Pu Ngheta kan teh khin pawh upa dangte pawn ni tho ang a, hei Pu Mafaka te pawn ni tho ang a. Zu kha enga ti nge an tan thlemna a nih ve loh kan tih chuan zu an ngaihtuah ngai lo, an thinlungah zu kha a chawlawl maw? Chu kan ngaihtuah lam lam hian kan thinlung hi a hip a. Tichuan kan thinlung ina a ngaihtuah chuan kan taksa hi a thunun thin alawm. Zu in i ngaihtuah ngai lo chuan zu hi zuar eng angin tam engmah ang mahse zu kha i tan thlemna a tling lo. Rawn thlem che pawh ni se bengngawng biak angin i dawn. Zu ah kher kher chuan maw a in ngai lo tan chuan. Mahse zu in mi zungawl vei tan chuan hei hmuhsit na ni lo nia aw zungawl vei ka teh khin khan zungawl vei tan chuan maw kem te kan han siam a maw security guard te awm chung chung khan zu in mi chuan ti ngaihna awm lo ah pawh zu an hmu thei zel a mak lutuk. Enga tinge kan tih chuan kan ngaihtuah tlat hi chuan min rawn pan mai a, maw engtin nge kan tih ang? Min rawn pan han tih chuan zu in min rawn pan lo kan ti ang a, kan ngaihtuah vak kha chuanin a rawn awm dan kha a awm zil mai, mak lutuk tak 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 te han ti la a nalh lo em. Hei i maw kan thinlung hi a nemna lamah chuan kha lam char char kha kan ngaihtuah mai ni. Hei mawi lo a ni em pulpit a sawi ah kan sawi tho ang a, nula tlangvalna i ngaihtuah ngar ngar chuan maw tlangval ho kha biakinah pawh kal rawh hmeltha i zawng i zawng mai ang. A chhan chu kan thinlungin a ngaihtuah lam hi kan mit hian a hmu chat chat. Zu kha maw biakinah pawh va kem eng ang mai la, ka thinlungin a ngaihtuah tlat chuan ti ngaihna awm lohna hmun biakinah pawh khan maw zu awm tir dan, zu hmuh theih dan hi zu hre leh thin a. Hei thenkhat chu maw an han inkhawm pawh hian chu chu hmel tha lutuk chu laia thu chu chhe lo lutuk an tihna chhan chu maw an thinlung khan zawn a nei a, a ngaihtuah lam kha buaipui a mak a nia. Nula tlangval na lam i ngaihtuah chuan i kalna apiangah ngaihzawn tur emaw ngaizawng tu emaw i nei zel mai ang. Pathian lam i ngaihtuah tlat chuan i kalna apiangah Pathian hmel i hmu zel ang. Chu chu a pawimawh lutuk a maw? Hei, ka entawn tlak tihna ni loin a dik zia kan sawi lawk ang a. Hei, tuna ka thil sawi hi maw? I a ho in ti mai thei a. A ho lo! Chuan ni tawp mai ni. Ka thinlungah a riakna lutuk a maw chu chu? I vai ramah kan rawngbâwl ve chhun kan sawi lawk ang a, hei min lo hrethiam ula, a vai rama i kal i sawi te in ti maithei a, vai ram lo ah kan kal ngun lutuk hei i hetah zawng te tui tih vel maw? Tun tum chu vai ram kan sawi lawk ang a, i Mumbai ah khuan camping kan zuk nei ni, rawng kan zuk bawl a. Mumbai-a kan Kohhran Presbyterian Kohhran a Committee Kohhran Committee zinga mi pakhat khan Navy Petty Officer a nia, Powai-ah khuan a cheng a, kan awmna lam hi rawn hmu ve reng reng teh min tia, min phur hawng phei a, ka riak a ni zan khat chu. Mumbai-ah pawh a pui lai ber ka ti tawp mai, sap ram ang lai ber a ni Powai chu a lo pui em em a, inchhawng tam tak zingah khan ropui deuh mai pakhat hi ka hmu a ni, ka en reng mai tikhan maw la kal ngai lo na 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 chuan. Ka sawi ta ni, va hmuhnawm awm ve, thlir tur a tam a nia a ti a, kei chuan saw in chhawng ropui zia saw ka ti a, ani chuan zawrh lai a ni saw ti ta ni. Kha in chhawng sang em em mai kha zawrh lai a nia, mahse an zawrh dan chu floor te te in an zuar a, floor khat ringawt pawh nuai nuai sang khat crore khat man te mawle. An to zia chu chutah chuan a zanah chuan thu ka sawi a, maw kan va inkhawm a ti mai inkhawmna hmunah khan crusade ania thu ka sawi kha ti hian ka ti ta ni. Ka inchhawng hmuh chungchang kha ka sawi a, inchhawng e floor khat ringawt pawh nuai sang khat man te ka va hmu a, ka thinlung a lo lut chu chungleng sava te khi en rawh u. An tu lova an ching hek lo, in pa vana mi chuan a chawm a ni. Enge ka ei anga enge ka in ang tiin in nunna thu ah lungkham su tih kha kha inchhawng ka hmuh khan ka thinlungah a lo thleng tih thu ka sawi a ni. Maw? Kha inchhawng neitu ai khan nei ve lo hlim zawk an tam tur zia te kan sawi kha ka sawi zawh chuan Nu pakhat hian, I van nei mang e aw, thuhriltu tura Pathian ruat bik i ni, min ti ringawt mai a, enga ti nge ka ti a. I hmu apiang hi Pathian thu hriat theih nan Pathian thua sawi tur i neih theih phah zel a, kan hmu fo sia. Khatiangin kan ngaihtuah ve si lo a, kan hmuh kha nang chu i hmuh kha kan hmuh ang pawh hmu la, Pathian thu hriat chhuah nan i hmang zel a, min ti a. Hei hi ka sawi duh chu Lalpa hian thuhril tura min ruat bik vang a ni lo va, a awmzia chu ka thinlung nemna lam chu Pathian thu ka ngaihtuah tlat avang khan ka hmuh leh ka benga ka hriat khan Pathian lamah min hruai zel tihna a ni. Chu chu a hlu ka ti lutuk a. Ka mit hmuh leh benga ka hriat te hian engte ti kha sual lamah min hruai a tia mi kha. Sualah min hruai lut maw rilruin kan sa ka hre chhuak hla thu maw Ka mithmu leh benga ka hriat te hian sualah min hruai lut a ti a. Khatiang chiah chiah khan Pathian lama kan ngaihtuahna kan hman chuan mithmuh leh benga hriat hian Pathian lamah min hruai zel mai ni. A mak lutuk chu chu maw thinlung hi ven a lo pawimawh lutuk a. Hei a dik zia chu maw? Ram vak mite hian an hmuh apiang hi ramsa emaw an ti zel. An inkap palh fo mai a, ramvak leh ramvak hi a chhan chu ramsa ringawt mai an ngaihtuah vangin an thinlung chu ramsa in a lo khat a, chu chuan an mit a thunun a, a control a, mihring pawh hmu se ramsa hmuh hian an hmu tlat tawh a maw? Hei inkap palh. Kan zin vei vahna an sawi pakhat chu tlaiah ni tlak rual vel tlak tawh hnu khuala thim hma si hian pa pakhat be ai thang kam kha a thian pa ram vakin a rawn kap hlum a ni. Chumi a kap a la a sawi dan chu be ai ngul hei be ai thang chu kan hria a ngul kha hetian a ban a A han ṭawn a ti hian tia tia tih tur kha tia a han dak fan a hetia a han ṭawn kha sakhi in pha leh pha lo a thing sang taka a hnah a han pet emaw ti. Eng a ti nge pa pakhatin tia thing a han ban kha sakhi in thing a pet emaw ti. Kha pa khan kan tih chuan a mit a fiah lo pawh ni lo. A thinlung khan a mit a hriat leh a mit a hmuh leh a beng a hriat kha ramsa a hruai lut zel tihna. Chuvang chuan Pathian thu hi ngaihtuah tam a, Pathian hi Bible i chhiar tam chuan i hmu apiang kha Pathian hmel hmuh nan te, i hriat apiang kha Pathian aw hriat nan te Lalpan i thinlung kha mal a sawm dawn. Chu chu maw? I thinlung kha veng tha rawh a tih na chhan chu hei hi ni ta a ni. Thinlung hi maw kan hman lohna lamah chuan a chawlawl thuai thuai a, khawl ang a ni lo, thinlung hi mak lutuk Pathianin min pek dan hi maw entir nan motor in neih chuan motor chu khawl a nia, petrol lo chu thun theih loh reng reng a khawlin a mil lo a maw. Petrol hlir ka thun a khawnge diesel a tlawm deuh ka va thun tiang ti teh a chhe nghal vek a ni mai. Petrol lo chu a duh lo motor khan. Kan thinlung chu maw chutiang a ni lo. Vawiina ka duh hi naktukah ka haw thei tlat Pathian chu fakin awm rawh se. Hei ka tih chhan chu maw vawiina sual i ngainat em em kha I duh chuan i thlak daih thei nia mawle. Chu tak chu nia pawimawh chu. Vawiina kan duh hi naktuah kan haw thei tlat a. Vawiina kan huat hi naktuah kan duh leh thei a. Chumi ropui zia chu maw? I sual ti fo kha huat i duh em? Tih dan awm asin. I sual ti thin kha huat i duh em? A huat thei asin. Ngaihsak miah lo la, Diabola do dal ro ti chuan a tlan bo san ang cheu tih hi maw thinlungin a duh tawh loh hun sawina mai mai nia. Kan ngaihsak tawh miau loh chuan kan thinlung kha khalamah khan a lo chawlawl tawh a. Hei Uvala kan team director hian Manchester United atana inkhel en hi hrat em em thin a. Tunah chuan a en peih tawh lo reng reng. Ka en thin te hi speaker hi en en tawh suh mi mi ti buai mai mai. Kei chu eng pawh inkhel se ka en ngai tawh lo. Engati nge hmanah en thin a tunah en ngai tawh lo. Tunah hian Manchester United leh Manchester City Champions League final khel dawn se a en miah lo ang. Engati nge kan tih chuan a ngaihsak tawh lo va, a thinlung kha inkhel lamah a chawlawl. Chu chu pawimawh lutuk. A pawimawh lutuk ka tih awmzia chu maw inkhel en an lama chawlawl kha a pawimawh ka tihna ni lovin kan ngaihsak lo lamah hian kan thinlung hi a chawlawl vat a, kan ngaihsak lamah kan thinlung hi a hnip maw thinlung tisa ang a nem a tih kha chu chun ta ni. Kan ngaihtuah lamah chuan kan thinlung kha a nem tlat a, kan thinlung a nem tawh chuan Patling pawh hi kan bawk hawn hawn mai ni. Kan thinlung nem lel lamah chuan maw hei zu in mite hi zu ah an thinlung a nem tawh e. Chhuat char ah te an riak mai ni. Kalvat ah te hian an an mu tlaivar peih. Aw zu avang khan an thinlung a nem a, an taksa in hrehawm a pawisa tawh ngai lo. Chuvangin tunah hian Lalpa lamah i thinlung tih nem i duh chuan kha lam chauh kha ngaihtuah la, hma takin tho la tawngtai la, Bible chhiar la, Lalpa ngaihsak la, i thinlung chu a lo nem tel tel ang a, sual lamah i thinlung a lo chawlawl tial tial ang a, thlemna chu Harsa deuha hneh ngai lovin chak loh zawng taka thlem te chuan thlem thluk kan har nia. Mihring hi maw chak loh zawng taka min min thlem chuan e thlem thluk theih kan ni lo, sual a ni emaw ni lo emaw kan chak loh miau chuan chaw ei kham hlimah inthenawm te inah va leng teh, inah vawksa duh tawkin ei la. I thenawmah khan vawksa tho lo hmehin chaw rawn ei rawh ti ta se. I ei tawh a, i chak tawh lo ti rawh. Thlem thluk ngaihna i awm tawh lo, ka puar tawh chu chu alawm. Krista chhandamna ka neih chuan engmah ka awt tawh lawng tih hi maw? Hetah hian chaw kan ei a kan puar tawh chuan chawhmeh tui dang hian min thlem thlu zo tawh lo va, kan chawlawl tawh. Hei ka sawi thiam lo. Kan chawlawl tih te kha dik ang emaw? Chawlawl reng reng chuan thil hi i a hriat vak thei lo hei i a a hming chu ka sawi lo anga phulenah kan awm lai thin chuanin nu pakhat chu maw pheikhawk a bun ngai lo a ram hnuaiah te hian A pa rep rep asin a ke hnuai chu maw? A chawlawl a maw? Di hmunah pawh kal se, di hling pawh rap se, na ti lo reng reng. Engah mah ngai lo. Kangvarah te hian ke lawngin a kal a, mei vap ling deuh te rap a, a ke hnuai hian engah mah ngai lo kei chu. Kei ka thei lo reng reng. Khawlaia ka va kal hlek chu lungte pakhat pawh rap ila a na chu awmzia chu maw i ka ke kha a nem a, khanu ke kha chu a chawlawl a chawlawl tawh ni chu hling pawn rawn chhun mahse na kha a ti tawh lo tihna a nia. A fiah lo em? Tih vak ngaihna ka va han hre lo tak. Hling ina a rawn chhun a na, keinin a na kan tih kha na a ti lo. Awmzia chu maw? Sual lama kan thinlung kan ngaihtuah loh chuan nula pian nal deuh pawn min rawn thlem mahse kan tan do har dawn lo tihna a nih chu. Sual lamah kan thinlung kha a chawlawl miau chuan. Chuvang chuan kan thinlung ngaihtuahna a dik chuan Pathian hnungzui hi a lo hrehawm dawn miah lo. Sualin min hip nasa lutuk a maw? Kan mitin nula hmeltha te tlangval hmeltha ringawt mai te A buaipui tlat chuan kalsan tur kha tam lutuk a, Pathian nungzui kha peih awm lo va, kha lampanga kan chawlawl chuan, kha lampanga thlem thluk ngaihna kan awm tawh loh chuan Isua nungzui kha a nuam tawh tihna a nih chu. Chuvang chuan i thinlung kha veng tha la, thil dang zawng aiin veng tha la, tichuan sual hi Awlsam takin i hneh dawn tihna a ni. Hei, kan ngaihtuahna a dik loh vang hian a nia, kan ram pawh hi a kal dik thei miah lo. Pathian thu a kher lo pawh entir nan mai mai. Miin rawng an han hnawih thar a, an inten han sa thar a, lehkha an han tar a, Chinai ta chu ten han ti a, a chhan chu maw kan kuhva eina chinai te kha kan bula ta zel kan tum, khalai thinlung, khalai rilru kha, kha tak mai kha entir nan maw hei. Hawi ramah mah hian zun in bangah e suh tihin tar ngai lo an ti. Engati nge kan ramah hian zun in bangah e suh ti te in tar kan ti chuan kan thinlung hi a dik lo mawle. Hemi kan ti dik hma chuan Harh thin mai la kan tlo dawn lo. Lam thin mai la kan tlo dawn chuang lo. Pawimawh ber chu i thinlung veng rawh. Hei ka sawi thin a, sap ramah kan thianpa pakhat awm chu a lo haw chho a. Sap ho chu e tia lo. Vawikhat chu luiah kalpuiah min sawm a, kan va kal chu sangha ka min man pui rawh tia. Tui hi lo khawh thla buan buan mai ti hian di li deuh hi lo awm a, tah khan a len suah kha an pharh ta tih ka sawi zo tep tawh tak tak a nia aw. I an pharh ta len suah chuan sangha chu an suak ta, a suak teuh mai a ti. Panga chauh kha la a, a dang zawng a chhuah leh eng a ti nge thianpa panga chauh kha i lak a ka ti a, a license kha a rawn phawrh a ti. Vawi khata sangha panga man theihna ka nei a ti. Aw tu keini ramah chuan maw a fuan kan han hmu fuan an rut tak tak em pai ruk kan han rep a engtin nge kan thlah kal zel ten rawn awm ve a. Chinai nen kan pawng sual hi ni ringawt mai, sai mak nen kan hrai a, hei Uvala thianpa phei chuan a sawi alawm, tlawng lui sai makin kan hrai a, Bangalore thleng a hneh te thil. Kan lui sua sam dan, kan rilru hi a dik a ngai a, he kan thinlung hi kan ven thiam loh chuan maw a buaithlak zia chu chu sap pa chu maw License ah khan sangha panga man theihna a nei a, panga chauh a man. Rilru put hmanga dik chuan ram hi a kang zawt zawt mai nia. USA changkan chhan tak maw chuan a kum leh ah kan va kal leh a ti. Sangha te kha duh hun hun a man thei lo, man theih hun te awm vek a, ram vah theih hun, sazupui kah theih hun mi ram chuan nei vek alawm. Keini anga hmu apiang a chheih amah tun khai a tia sah pawp zel ang hian ti ve lo. Awmze nei vekin an tia lui kan va kal leh chu len suah khan va suah leh tum a ti. Mahse lehkha a lo intar a ti hian helai hmunah hian sangha man phal a ni tawh lo tih kha sorkarin an lo tar a, a len chu dah leh ta. E khi an tar a, a man theih loh hawng ang a ti ta. Kei chuan e thianpa, panga chauh i man leh dawn tho sia, panga chauh te chu va man lawk mai la hei duty pawn awm chuang hleinem ka ti a ti. Ani chuan duty an awm loh vang alawm an tar a ti. E kan ngaihtuahna hi maw pawimawh lutuk a. Kan thinlung hi kan veng tha ang a, enge ti tur a enge ti lo tur keimahni thinlunga kan thliar thiam hunah kan rilru a puitling dawn chauh a lo ni. Kan ringtu nun a puitling dawn chauh a lo ni. Maw? Chu chu a pawimawh em em mai a, kan thinlung a dik tawh chuan a dik lo kha Harsa taka hnawl ngai lovin kan thinlung khan khalam kha a duh tawh dawn lo mai a lo nia. Chuvang chuan Setana do dal rawh u, a tlan bo san ang che u tih chu a tirah kan chak em em pawh kan tih loh reng chuan Ti chakna bo telh telh a, thinlung kha a lo a lo chawlawl ta kha lamah khan sual lamah a lo chawlawl a, Pathian duhzawng ti turin thinlung a lo nem a, thinlung a lo nem tawh chuan thinlung chuan mit, kut, ke, beng a lo thunun ta a, ka ngaihthlak chak zawng leh ka hmuh chak zawng a lo danglam tawh thin a lo ni. Chu chu thinlung a ven that pawimawhna a nia. Thlarau a lut thei lo thinlung a chawlawl chuan a chhan chu thil reng reng hi thinlung a thawk a nih miau avang hian pangpar mawina te hi e khawiah mah hian a awm lo thinlung a thawh dan mai mai vawkin pangpar mawi a ti lo. Awmzia chu a pangpar ah khan mawina a awm lo a, a mutu thinlung zel a thawk a nia maw? Chawk var varna hi mitah a hmutu thinlungah a thawk. Engtin nge kan sawi fiah ang aw? Rangka chak hlutna te hi maw thinlung a thawk a nia, rangka chak hrim hrim kha a hlu ni lovin, Tah hian a hlu zawk. A chhan chu maw, ui chuan rangkachak aiin bawlhhlawh bawma saruh pawh duh zawk chu rangkachak kha hlu tihna a ni lo va. A ngai hlutu thinlungah a hlu mai mai alawm. Chuvangin thinlung a thawk zel a ni a, Pathian thu pawh a hlutna man tak tak a, hlim tak tak a, lawm tak tak tur chuan kan thinlung kha Pathian. lutuk a, a lo chawlawl hman lutuk a, khawvel lamah kan lo nem hman lutuk a, Pathianah kan sak tlat a, thlarau a thawk thei lo a ni. Kan hrethiam thei lo, kan chawlawlna lamah chuan thil hi maw kan man zung zung thei lo. Entir nan hei kei pawh movie ka en ngai lo a, film te ka en ngai lo a, Korean serial tih te an han en a, kan nau naupang te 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 an hrethiam em em a maw? An rawn sawi fiah lo a ti an en ringawt hian a TV ah khan awle tunah a ni in a lo bum ang an ti si lo va, an chang pawp pawp a, chuan kan en lai khan ka la hriat reng chu kan nau pakhat khan a ni khian a bum a a ti a, engtin nge i hria ka ti a, tikhan ka zawt zel a, mama bula TV an chu ninawm a hre ve thiam thei lo reng reng an ti mai a. Chu a awmzia chu movie en thang chuan an en ringawt pawh khan an hre zung zung mai a. An thinlung kha maw an ngaihtuahna lam a nih vang khan an man a inhip hei an tina ang chiah hian an tina in hrem tha lai te kha hmanlai chuan maw TV hi maw star hetiang LPS cable tiang a ni ve lo. Hmanlai chuan ti lai keini pawh kan la rei lo na thingtlangah pawh kan hre ve phak a ni an tina. Burma man chuan kan lawm lutuk cartoon a awm a, Bangladesh te kha a man a, maw chu chu a awmzia ka sawi chu kan thinlung a chawlawl chuan an tinain thil a man thei lo ang chiah hian Pathian lam hi a man thei lo reng reng thinlung a chawlawl chuan. Ka sawi awmzia chu in chawlawl han tira chu in hawng ngawt ang. Kan chawlawl tlat mai ni. Kan thinlunga chawlawl chuan kan thinlunga thawk tur ber thlarau kha an tina in a han man thei lo. A nemna lam zel hi an tina chuan a man chak. Kha sawi ang chuan i ler viau chuan maw hmel tha chu i man chak ngawt ang. Chu chu a lo ni zel. Zu i he viau chuan zu awm lohna khua pawh kal la, zu awmna chu i an ti nain a man zel. Lalpa lama kan thinlung a nem chuan thlarau hi kan an ti na hian a man nghal zel. Chuvang chuan i thinlung kha veng tha rawh. Sual lo chhuahna a ni a, tin tha lo chhuahna pawh thinlung tho. Enge awmzia tha leh sual awm kawp ami kan tih chuan awm kawp e. I thinlungah khan tha leh sual awm kawp a maw? Lo chhuah an in chu. I taksa nei an in chu. Phir paiah khan a chiang lutuk. Esau leh Jakoba phir an nia nu pum chhung an insual a. Pathian hnenah a paitu mang ang khan engtia tih tur nge han zawt a. Pathianin a ṭhelh sak lo. An insual char char. Chuvang chuan i thinlungah khan ṭha leh sual insual reng kha lo chhuah nan i taksa an duh ve ve a, sual lam kawng hawn duh miah lo la. I thinlunga sual chu ti khan a mualpho a ni mai. Ṭha tan i kut hawng la, i ka hawng la, ṭha khan a luah cheng a, tichuan thlarauin i khat zel dawn a ni. Pawimawh lutuk a maw helai hi. Tunah chapona te, duamna te, hurna te, awhna kan tih te hi maw Setana rawn tirh, Setana min rawn khatia rawn tih kha a ni lo. Kan thinlung atanga lo chhuak hi a nia. I thinlungah khan chapo a awm a, i thinlungah khan duham a awm a, i thinlungah khan tisa chakna a awm a. Chu chu pawm la. Mahse a lo chhuah phal lo la, khalam kha buaipui miah lo la, Pathian tan cho inhawng la, nangmah sual awm kha chu tikhan hnehin a awm zel dawn. Jakoban Leai leh Rakili nupui a nei kawp a. A tirah chuan Leai rai zel a duh loh zawk a rai a. A duh zawk thei, a duh zawk Rakili ching. Hei, tha te pawh hi kan han duh viau a mahse kan tih theih loh thin hi. Sual kan tih leh thin hi. Zu nghei duh in zu kan in leh thin hi. Leai rai ni ve bawk a maw? Chuan Rakili lo rai ta Leai kha ching ta a ni. Mahse mak deuh chu maw Rakili rai khan Leai ching a, Leai a ching kan tih hian a thi a ni lo, a la nung reng, a rai tawh lo a ni. Nangmah khan chapona a la awm reng ang, duamna a la awm reng ang, itsikna a la awm reng ang, amaherawh chu khalam kha khalam tana i taksa i phal tawh lo chuan leh ai ching ta ang khan a rah chhuak ngai tawh dawn lo a ni. Chuan tak chu kan man a ngai unau to, tunah hian kan fiah em le? Kei chu ka fiah lutuk. Ka sawitu ka fiah tha viau e. Ka sawi thiam lo em a ni. Ti tak takah chuan maw i thinlung veng tha la. Tichuan i nun i humhim dawn nia. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.